Kalal pa Isu Krista mingin cibai kabuk cewa, ingkong pui cibai kabuk ngalbok cew ni. Hei tu nak kalaron saktur hi karon kalmani ci hang karilisa. La thar khop maya kavoi khat sak chua na tur ni atun hi. Pathian in keima min shuai ve dan chanchin lal pa hlamin pek ve ni a. Latlom te ni a. Kan open line nun te ka chui kira. Katun hun te ka ena. Chutiang sang ka thlir chuan lal pan he lai hi lamol mang te mai ni a min pe ve a. Tu ni ka voi khat sak chua na tur ni bi pui ma pathian ro pui nan mal min som ti la kan sang e. Ani bo sai chungin tu ma kan lo nei mai nga ai hun kha u yoming ka sia hei hela hi la chung chang kan lo soi mai nga thain ka sia ka pu dan te soi do chu ka tum chong lo wa amero chu kan nuna hian nang ni point ni karinga voin ni le in tun ma hun in no pan lai hun te in compare chuan ya dang lam ve to viewing karinga kan open lai chuan ka suang to na te hi mol mang thei em em a mi te suang to na po phalawa kan open lai du thu sam hun te ka ngai to le ta voin ni hian lalpa hian ka du thu sam aya sanga min shoi to zoka ka du thu sam aya na sa hian pathian hian mal min soma ka ria thiam ka suang thu aya na sa in mal min som to in ka ria pathian min shoi na chanchin hi ngai nom ka tia he sing nu na te sing nu na te tong bula lo fu lo phe chon chuang tlai mai ni in ria chang te hi om thina thil piang lo tur piang ni in ria tlat te ka lo nei to thina chu tianga chuan amai ro chu chuti ang chuang tlai ni in ria tan po chuan lal ro pui ber hi afam du chuan kan hlut zia ka ngai to khan chuti ang tak hlu chu mo ka lo ni a ti hi e olal pa lom thu ka hil che tin pathian fakla hi aron piang ani a lal pa fakna le min shoi na wanga lal pa ne na lom thu soi na hlani Gặp hạc lâu lẽ bây xây lâu nang in min suai thanh a ô lal pa itan hia tu nghe kani ô lal pa lom thu ka shitse min không ai lên koli bang ai lo min mang ai min kha thầm ngái lâu cả tang hiền vẫn cha em lơ paวันลายนุ่นก็สวงตัวดูตินสามจางนี้แต่ปนก็โดนพาไงสีโลก็ตูนหุ่นฮีก็ลัลปาSop chuanin ma ngayin min en kola kasuang tua aya cha in mal min so olal pa lom thu ka shitse min không ai lên koli bang ai lo min mangai min kha ai lâu cả tang hiền vẫn cha em lâu pa chuông tlai mai in ngai chi rai ra ria tan po hia lal ro pui berri lo phong reng si mo yang riang vai tan hian mo vang drang in lo chuka chu tiang em ma lu chu em ni kan ni olal pa lom thu ka shitse min không ai lên koli bang ai lo min mang ai min kha thầm ai lo
Katan hian ni van cha em lalpa o lalpa lom thu ka shi che min không ai lên con li ba ngai lo min mai min kha kham ngai lo Katan hian hi van cha em lalpa o katan hian hi van cha em lalpa Hallelujah lalpa ro piro se